Hello, naupang kawl hrawng episode 4 na ah ka lo lawm leh vek a che u. Ruata, Ruatbawi, ngati nge i lo mut leh zawn zawn tak le? Chanchin tha hrilh tur che ka nei nia aw. Eng chanchin tha maw? Pawisa chungchang em mi? Ni lo ve, thenawm pa in inneihpuia min sawm a, tiin an a fapa duat em em, Hlua nen ni se in inkawm tawk chiah dawn a, tiin kan khawsak a harsa bawk si a, nuam takin i awm theih phah dawn sin, anni chu an hausa bawk si a. Ka duh lo, ka duh lo hrim hrim, pasal dang min neihsan suh, pasal nei tawh suh, ka duh lo ti hian awm tawp ang. Aw, phone tha te i duh a, hna i thawk peih bawk si lo, i that chhe bawk si a. Tihian, i thianpa hlua pa ka nei te chuan pawisa kan nei dawn alawm, i neih phak loh thil tha tha i nei theih phah dawn asin. Pasal nei hi ka chak miah hleinem, nangmah vangin alawm ka nei dawn, nuamsak taka i awm theihna tur zawk alawm. Ka duh lo, hlua chhiah hlawh ang mai ka ni dawn asin, a thuhnuaiah engkimah ka awm dawn a, ka duh lo. Bawia, Ruata, min ring miah lo em mi, min ring rawh. I nu hian ka hur herh vang nei tur ka ni hleinem, i tana nei tur ka ni tih hria ang che. Hlim deuha i awm hi ka duh a ni. Ka hria, ka hria nin awm a. A hrim hrim thu ah mu zawn zawn reng suh, tlangval i nih tawh kha tho rawh. Hui, nin awm ang e, ang reng mai, phun reng mai ka nu hi zawng lungawina reng reng nei ngai lo mai, mi mu mai mai te phun khum reng mai a. Mi te hi i la phun khum ngam cheu a law, zahna te hi nei ve em em ta che, heti khawp hian i nun a hmangaih em em che a, tar lamah zah pawh dawn lovin i nawm sakna tur a ni tiin pasal nei leh ka tum a, chu pawh lungawina reng reng nei lo mai. Ka nawm sakna tur atana pasal dang neih i tum hi ka duh miah hleinem, ka lawm lo. Tin, ka thianten eng angin nge min ngaih ang, min nuihzat dawn asin. A nih chuan hna thawk ve la, i mamawh ang te thawk chhuak ve la, i duhzawng leina tur te tal thawk chhuak ve ta che. Hna thawih thum bawk si lo, i leng awt awt a, i len lo leh i mu leh ringawt zel mai a, i nu tar tawh tak thawh chhuah sa ringa nun hman te hi i zak chei hlawm ni. Nin awm nin awm lutuk mai ka leng dawn. Ka ti tau fe te chu la ti leh ta nghal a, mi fa te chu an han fel teh reng nen a tha e duh duhin awm rawh se. Pasal ka neih san anga hriam a ti khawp ang. I nawmsakna tur a ni tih tih pawh a lawmna reng reng nei ngai lo mai. In awm em? Aw awm e, lo leng rawh. Hlua pa chu teh hlawl che chuan lo leng rawh, lo leng rawh, hawh lo thu rawh. Awle, ka lawm e. Lo thu la thingpui te kan in dawn nia. I lo leng a, Hlua pa chu ka lawm hle mai a. I ngaihawm em alawm, i zun hian min puar vel vek a nih hi, zun ngah nu hehehehe. Tawngkam lah hi thiam bawk sia. Taka i fapa i lo hrilh tawh em? Kan inkar thu vel hi enge a ngaihdan te? Aw hrilh tawh e, rem a ti chiah lo a ni, a chhan chu tlangval te an ni tawh a, kei ni se ka lo upa ve tawh bawk nen a zak ni berin ka hria, mahse lungngai suh. Umm, ka hrethiam e. A hriatthiam awm lutuk alawm. Ruata te zawng tlangval fel tak a ni a, a la hrethiam em em ang. Kei pawh ka fapa lua ka la hrilh bik lo va, zanin hian hrilh ka tum deuh a ni. Mahse, hrilh kher pawh ngai lo vang. Tha ka ti apiang hi chu ka fapa hian min pawmsak a, ka hlimna hi a duh ber a ni a. Ah, i rem tih phei chuanin min zui haw nghe nghe la, a tha tak ang a. Luapa, tut tut che chuan i hmanhmawh deuh mah mah lo maw? Chutia mi ni e, tak takin a, i inpeih hun hun a ni mai aw, kei chu engtik lai pawhin ka inpeih reng a nia i tan chuan. A, tak takin a, kei ve tehlul min nei duh te nih phawt te chuan ka zui haw hreh reng reng hleinem che. I ti tak tak em? I ti tak tak a nih chuan ka duat ngawt ang che. Aw, ti tak tak e, min duat dawn tih hi ka hria alawm. A chhan chu pa tha leh fel tak i ni a, Kan nufa harsatna tur hi min siam sak ngai dawn lo tih ka hria. I fa ang chiahin ka fapa pawh i nang tih pawh ka hria alawm. A chhan chu pa tha i nihzia hre chiangtu ka ni a, kum kha leh chen lo inthenawm tawh kan ni bawk nen ka ring che nia aw. Nang pawh nu fel leh tha tak i ni. Nangmah chauhin fapa tlangval i an enkawl sei lian a ni a, chuvang chuanin nu tha tak i ni. Ka chhuang lutuk che nia aw. Min zui haw tur hi ka va hlim tehlul em. Kei deuh hi lawm hlim chu. Tah pawh awm lo, ka nu hi khawiah nge maw kal le aw. Rilṭamna ka lain khaw nge maw len daw daw ni. I tan vek, i tan vek hi tia leng daw daw reng tho si. Thianpa lua pa nen chuanin an a ni lo, ni lo, ni lo, a ni thei lo, a ni thei lo, a ni thei lo, a ni thei lo. An innei tur a ni lo, zahthlak dawn lutuk mai. Ka remtihna lova an innei lui nei ngat chuan ka chim awm khawp ang, an hre dawn alawm. An hlim bik lovang. Sangsangi te peka te min han nui anga hnung lam atangin awi zahthlak dawn lutuk ringawt. Engtinge ka ti ang pa, engtinge ka ti tak ang ka nu hian maw pasal nei leh tum asin. Pa, la dam ni la chuan kan chhungkua inhlim tawhin kan awm tur. Pa, ka pa min tanpui teh, pa engtinge ka ti ang. Pa, a zahthlak dawn em mai, engtin nge ka len ngam tawh ang ni? Inthlahrung reng reng sawng che aw. Api, api, api lo leng dawn mi a. Bawiha, Bawihte, khawiah nge i u awm? A u nu a chu lo la haw lo va, api, i lo leng leh mai mai dawn em mi a? A lo leng dawn lo va maw? A lo awm dawn. He in hi maw? A in a ni ve tawh aw. I hrethiam em? Lo leng tur a ni lo va, kan inah hian a awm tawh dawn a, ama in a ni aw. Ama in, kan in chu a in. A pu chu i haihawt leh tawh, an in chu kan thenawm a lawm. A pu hi haihawt thei ania aw, a pi a haihawt thei teh mai nia, a tarmit dahna te hi maw a hre lo thin a. Ka va peng chak reuh tak naupang kawl hrawng chim awm leh lutuk mai. Bawiha, ka nupui a ni tawh dawn alawm. Ka nupui a nih tawh dawn avangin maw kan inah hian a awm tawh dawn a, zanah pawh ka bulah riak tawh lovin i u bulah i riah a ngai tawh dawn aw. Bawiha, Bawihte, i pu thusawi chu i hrethiam em? Api nang ka haw rawh, haw rawh, Apu bulah ka mu dawn, Apu bulah i mu dawn lo, keimah Apu bulah ka mu dawn, Apu bulah char char ka mu, A u bulah ka mu duh lo, Apu bulah ka mu duh zawk, Api, Api haw rawh, i Apu, Apu bulah te chuan keimah lo mu thin. Ka va han peng chak reuh tak e aw. Buia bang rawh le, eng pawh ni se bang phawt mai teh duh leh kan bulah i riak dawn nia aw. Apu, i bulah ka riak thei tak tak ang maw? Aw, theih teh reng mai. I duh leh i pu nen kan inkarah i mu anga, i duh leh a sirah lehlamah i mu anga, i duh duhna i mu anga, i pu nen thanthu te kan hrilh thin cheng a tiraw? Yeah! Nuam dawn lutuk. Ruata nu, ka lawm hle mai, hriatthiamna i ngah bawk si, kawng tinrengah hian ka va tluk lo tehlul che em, ka lawm lutuk e aw. A ho lutuk engmah nih loh kha. Bua, i lo va haw har ve ka rin ai daihin hei hrilh tur che ka nei asin. Enge nih ka pa, a pawimawh viau em? Hei, i thianpa Ruata nu hi kan innei dawn a, zan in atangin kan inah a awm tawh dawn a, tun atang chuanin ka nu tiin i koh thei tawh ang aw. Enga? Engmaw? Nu a? Aw ni e, kan khawhar dun em em a, chuvang chuan inneih mai hi tha kan ti a, tunah chuanin I hriatthiam tawh ngei ka beisei chuan a fapa Ruata pawh i unaupa a ni tawh dawn a, i duat hle dawn nia. In u hi hrethiam la kawng tin rengah hei a lo awm chauh a ni a, a inthlahruna turin eng thil mah ti suang che. Aw le pa, i i pa ka chhuah leh lawk dawn, i i i fim dawn lawk ka duh, min hrethiam ru ka kal. Engtin nge a nih theih? A va mak ngai ve, hriatthiam har ka va ti tehlul em. Ruata nu hi ka nu niang maw? Nilo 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 a ni thei lo, mahse ka pa hlimna ka duh bawk si. Ka lungphu te hi dik lo dawnin ka inhria, ai ka thawk thei cham dawnin ka inhria. Hlua chu i haw chauh kha ni sia hetah ka hmu leh bawk che, enge thil awmzia chaw te i ei tawh em? Nge chaw ei loin i leng chhuak leh len hi heh viau lo tur aw. Ei lo ve, ei hman pawh ka ni lo, chaw ei chakna reng reng pawh ka nei lo, ei pawh ka chak lo. Humm, enge thil awmzia, i pa in a pek chhuak che em mi? Mahse, ka ring chiah bawk si lo, i pa fel bawk si. Pek chhuak a, a teuh lo mai, ka pan chutiangin ka chungah a tih duh i ring reng reng em mi? Teuh hian a hnai lo, mahse, ka chunga thil thleng hi hriatthiam har ka ti. Umm, enge maw chu a thleng a ni tih chu a lang reng alawm, a hriat khawp mai. Enge ni i chungah thleng a, min hrilh thei em? Min hrilh duh chuan min hrilh a, i duh chuanin min hrilh lo theih bawk aw. I i a, sawi pawh nuam chiah lo. I i i i maw Ruata nu leh ka pa an lo inneih a, a a sawi vak pawh nuam lem lo e a. Han sawi dan pawh ka thiam chiah lo ni e. Tak tak maw? A va mak ve, a fan mak em em, min bar a kheih chiang hle mai a, i fiamthu chu ni em lo maw? Fiamthu a? Fiamthu mai mai ni se ka ti sin, hrehawm ka ti tak zet tiin ka zak bawk. Mahse ka pa hlimna nih chuan a pawi lo, a a tha vek e, a pawi lo ti tawh mai teh ang. Hlua, i rilru awm dan tur chu ka hrethiam mai e. A zawng zawngin hriatthiam pui lo che mah ila, mahse ka hrethiam lutuk che nia aw, min ring thei ang. A nuam lem lo khawp ang. Mahse ni e, i pa hlimna kha a pawimawh ber alawm tiraw. Chuan harsatna i nei nih chuan i tan engtik lai pawhin ka awm reng ania aw. Ka lawm e. Ruata nu, i nu a ni tawh dawn a, engpawh ni se, i pa vang talin tha deuh deuhin i be thin dawn nia aw. Aw le, ka hrethiam alawm, a chungah sual ka tum reng reng hleinem. An hlim chuan a tha ni mai, ka pa hlimna hi ka duh ber a ni. Rei tak hawr takin a awm tawh a, hetia hlimna a tawng leh hi ka lawmpui tak zet. Mahse, a ni teh thut lutuk avang hian ka hrethiam lo mai mai chauh zawk a ni. Eng pawh tawk ila kawng tin rengah min support tlat thin avangin i chungah hian ka lawm tak zet a ni, ka thian tha ber i ni e. Chuan ka ngaina lutuk che nia aw. Kei pawn ka ngaina lutuk che. Eng pawh ni se, Lua, haw tawh rawh, haw tawh phawt rawh, i pa te ngei i ti tha lo ang, nuam lo an ti palh hlauh ang e. Awle, awle, teh reng mai. A ni le, chaw ei tui phawt mai aw. Nang pawh le, fel em em te. A va chhe lo deuh ve. Chhe lo te, thu dun ila. I zak lo e a. Zak lo deuh asin ka ni, lo kal teh thu le le mai teh. Hei thianpa, a duh lo a nih kha, thla rawh. Ka thian a ni a, i khawih kha ka remti hlek lo a nia. Min chhang ngam ve khang lang a lo. Min khawih ve ngam zawk elo. Mai mai chuan leh naupang. Duh tawk rawh u. An na lutuk, na lutuk, na lutuk. Lua, i na em? I tha em? I tha em? Aw, ka tha e, ka tlang che. I na lo tak tak maw? Aw, na lo, ka tha tak tak alawm. Aw, tlan che daih ang. Min lo chhan ve tur che nia. Sawpa mai mai chu min lo chhan ve nila chuan kan pahnih chuan kan hneh dawn tih reng nena nep lutuk. Ka hlau alawm, a sang bawk si. I na lo hlauh chu ka van lawm tak keimah avangin kha in insual phah ringawt a, a pawi ka ti tak zet. Ka na lo tak tak alawm min ngaihtuah duh suh. Engtin nge ka ngaihtuah loh thei ang che? Engvangin nge min lo chhan a? Maw engvangin nge i nat phah tep asin? Ka na lo ka tih kha nang hi min duh a ni tiraw? Umm i hria alawm. Ka lawm e aw, engkimah engkim vangin ka lawm e, ka tan i awm reng thin a, keipawn ka duh lutuk che nia aw. Kei deuh hian asin. Kha mite pahnih kha mikhual nge mawni le, an zak thei lo hle mai, engpawh ni se ka veng him tlat zel ang che. Ka lawm e Hlute. Ka haw chak lo hle mai a, hetia dam chhung hun hman mai ni ka duh ni, ka haw chak loh zia chu i hriatthiam vek kha. Umm, ka hrethiam alawm. Naupang kawl hrawng episode four na chu a lo tawp leh ta. Episode five na ah kan intawng leh theuh dawn nia aw. Share leh like ka aw khawngaihin. Tuna tan chuanin Muttui mangtha vek ule.